Awle chimei ule aaa vawiin chu hei kan tih ngai lo deuh hlek kan video hlui tho comment vel hi kan chhiar dawn a hei aaa chilli paste kan siamna a nia comment hi a tam ang reng khawp mai a tunah hian viewers hi aaa Mi 30 sang ruk 753 in an en tawh a, hei hi selna te a tam a, kan tawng hman dan vel te video hmasa lamah chuan ka lo sawi tawh tho a, kan tawng hman dan vel te tiang vel kha Rawn sawi sel an tam ang reng khawp mai a, chung vel chu keimahni pawh min ti phur lo, ti phur lo ti mai ila, video siam leh te pawh hei kan hnual vek a, chuvang chuan hemi hi comment vel hi kan lo chhiar, kan rawn chhiar ang a, chuan en lo te pawh kan la awm mai thei a, chuan enge in ngaihdan tih kha rawn sawi ve hrim hrim ula, tuna hemi kan video en tu te hi chuan. Chuan video tunah kan rilru put hmang takah chuan video kan channel a la te viau na chu sawisel tham pawh kan la awm lo a, midang channel te ngaihtuah phei chuan mahse langin rilru tina ve ang rilru tina ve deuh deuh te pawh a awm ve a, kha kha min lo hriat sak ve mai mai ula tih kha kan sawi duh a. Chuan aah eng pawh ni se aah kan channel te milo hlut sak thin a, milo en sak thin a, kan lawm a, aah a tam thei ang ber milo share sak ula, video kan siam zel thei nan comment te, comment duam deuh deuh aah tiang chi te like te share subscribe thleng khan milo tih sak ula aah tikha kan ngen leh duh bawk cheu a ni. Share te kha milo ngaihpawimawh sak ula video aah tangkai pui thei tur ang chi te pawh. An la awm nual anga en lo khatiang te pawh kha min lo share sak zel turin kan ngen cheu a ni. Ka inchhiar chhuak mai dawn a ni tiraw? Tihian a lan dan atang a lang hmasa sa hi kan chhiar tha mai ang chu ni mai lo mi tiraw? A vai in chhiar vek ang. A nuihzat thlak te pawh a awm mai thei a, a lawmawm lampang te pawh a awm mai thei a. Hemi kan video tuna i comment ka rawn chhiar tur hi chilli paste hmarcha helaia ration a a rawn chawl apiang kan pek thin a nia. Hei hi free a kan pek thin a ni ta, kan chhawp tel ngei ngei ang chi kha a ni ta. Chumi kan siam dan chu Ka rawn dah a, chumi chu rin laiin en te a lo hlawh a, comment te pawh a lo hlawh a, chu chu nia hemi hi request a nia, hemi video hemi siam hi request a nia, request kha kan ngai pawimawh kan siam a ni a, siam chu ni lo se chu en tlak tura pawh kan ngaih loh kha a nia, siam nachang a hma phei chuan rawn request hma phei chuan siam nachang pawh kan lo hre lo zawk kha a nia. A request tu hi Scott tih a ni maw tawh Scott hriat a tih nia a kan hming a inang tep leh nghal ani hian sar ka lo en nghal mek e thank you lutuk a rawn ti a aw tichuan a next leh ami comment hi an hming hi kan sawi zel lo mai dawn nge nia sawi zel lo mai ang nge a Comment comment tha lo lampang ang zawng te pawh kha a nih ve thei avangin. Kan hnual pha a, anmahni pawh an hnual pha ve thei tho a, mahse an en hrim hrim avang khan kan lawm keini chuan. Nia. A siamtu pawh an en hrim hrim tho a, kha kha a lawmawm em em tho a ni. Red chilli gram engzat nge, garlic gram engzat nge tih leh onion gram engzat nge tih sawi nghal thei la aw, a quantity kha hriat a ngai ve sia, engpawh ni se i fak awm tak zet zet e, salute a rawn ti a, hei hian aw an hming chu kan sawi dawn lo kan tih kha ah kan lawm khawp mai, ni e ah tiang siam hi chu nia ka video tir lampang ami nia hei hi chu a gram zat tih vel kha tiang vel kha a nachang ka lo hre lem lo a, ah min lo hrethiam se chuan next leh mi hian a tui dawn lutuk a rawn ti a, ah lawmawm. Nang an chhiar ve la, next leh mi hi. A thui e. A thui mi. Ui ka van lawm tak, kei nutling si ei siam thiam si lo, fate tiffin a buai em em. Engkima an hmeh duh em em ka van lawm tak. I thiam, i hriat te ui lovin i rawn share a, i eizawnna pawi lo chin chu lo share zel rawh aw. A rawn ti. Hei pawh hi kan lawm em em a ni. Nia, a lawm a lawmawm khawp mai. Ni e, kan recipe te hi kan ui hran lo a ni. Kan thiam chhun chhun te pawh inhriat kha kan ui hran lo a ni. Lo siam ve ula kan duh zawk a, chutiang a nih vang chuan video pawh channel pawh kan siam reng a, kan ui lo reng reng a, tih kha min lo hriat sak ula chuan tiffin thak te pawh an rawn ti a ni. Hemi tuna mi comment kan chhiar kha mi khan rawn reply a. Chuan inzir hle i ngai a nih chu. Nutling tan chuan a sawi pawh a zah thlak e ni e mahse hei hi umm aw sakte a comment tu hi kan chhiar lo a a then hi chu chhiar mai ang a pawi lutuk lo tur ang chi hi chu maw aah hminga Emmanuel tih hian a rawn reply a hemi kan kan pi rawn comment na hi. Ni e, hei chu nutling tan pawh hian ei siam an inah chuan ei rawngbawl chu a fate tan chuan ei rawng a bawl thin tih chu chiang a mahse engtin nge kan tih ang hetiang siam kher hi lo thiam lo te pawh a ni ve thei a hei chu ka tan ve deuh tlat kei chu chhan chu ei siam thiam zawng te pawh a lo inang lo ve a mahse lehlamah tin chawr chhuahna te pawh a lo inang lo ve leh thei maw kha chu chawr A nulat lai pawh ei rawng bawl vak ngai lo khawsa nuam deuh te pawh a lo ni ve thei a tih kha. Mahse nutling a nih chuan siam thiam tawk chu nei dawn hrim hrim kha chu maw? A thiam ang. Mizo zia nia, Mizo zia nia, Mizo chu kan theih reng pawn tunah lo zau tak lo nei ta ila Buh in thar tha em? ti ta se, E, hawp khawp kumin chu kan thar ang tia. Khami hawp khawp ngawr ngawr kha a ni lo, midang, michhia ti leh daila khang hei hmeithai te khang ho ina ei khawp tawng tawng an thar khami va tawng elh sel an hlo avang khan hawp khawp kan thar e an ti kha ta. Khatiang zawng kha lehlamah chuan nih ka ring. I va han sawi tha em em ve. Helen Vanunmawi tih hian siam ve ngei ang tui dawn lutuk a rawn ti bawk a, a lawmawm lo siam ve ngei ngei la, Zohmingi tlau try ve dawn chiang alawm a rawn ti bawk a, chuan Zothanpari a tui ang a rawn ti a kan lawm, Lalrin Lalrini pautu ka siam ve dawn a rawn ti a, aw e ni pawh lo siam ngei ngei rawh chuan. Dam dami a ni maw? Dam dami awmpui a tui hmel hle mai siam ve ang. E lo siam ve lo u. Rebek Remruatpuii. Rebek Remruatpuii thiam hmel riau. I aw nalh bawk sia eh. Subscribe nghal e. Eh ka lawm lutuk min lo subscribe a ka aw te nalh i lo ti ve a. Kan nu ang chi a ni. Ka lawm lutuk e tak takin a fiamthu nih kha. Chuan Lalthazuala kawl hring. Lalthazuala kawl hring tih hi hei hi kan channel ngai hlu em em tu tun thleng a tir atanga tun thleng a ngai hlu em em tu min ngaihhlut dar sak em em tu a nia. Ni chungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh kan ngai a. Comment a rawn pe reng a. A lan peih bawk a. Video lah ni se en hmasa pawl ah tang zel a kan lawm hle a ni. Tha in a tui hmel khawp mai siam ve chi a nih hi a rawn ti a aw. Chuan TP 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 ni ang chu ta rawh. TP chhangte tui hmel lutuk ti ve dawn chiang lutuk aw. A rawn ti a. Evelyn kim kimi. Awi momo nen tui dawn lutuk. Ajinomoto la tel zui sub nghal a rawn ti a, subscribe nghal a rawn ti. Nia momo nen khan a tui. Momo ah pawh hian kan pe tel zauh zauh thin a nia. Chuan hemi hi kan chhiar lak lo e. Kan chhiar zo vek anga chuan a tawpah a sawi hlawmna aw tiang kha kan nei leh dawn nia tawh. Chuan Mapui Bawitlung tih hian a bura a bura i tel ho kha a lem nena zawna en theih in lo ti la. Lo ti lang phawt zel la, a hming i sawi a, kan hre vek thiam lo. Hei hi a hming chumi chu a nia, tunah ka tel ang tih ang kha. Ni e, aah video hemi kan siam lai khan kan mawl mang, kan mawl mang ti mai la video siam dan te kha camera kan phawrh a, kan la tawp a tikhan kan rawn dah tawp zel kha nia, nachang pawh kan lo hre lem lo a. Next a la awm leh te nih chuan kan ti tawh dawn nia. Ka ei chak hmai sathing tih niang chu tawh sathing sathing umm ka a eng pawh ni se ka ei chak he kan lawm tuk i la rawn ei dawn nia. Mawitea a va khu ve a hei chu SM Mawitea. SM nei tupa. Kha IG vela kha status tur tih Channel neitu pa kha nia Mawitea hi. Kan hriat chian a nia. Ngam tlak a kitchen ah pawh a rawn lut bawrh bawrh ngam a hei chu. Lalrinsiami Hnamte ka hriat duh tak eeh lawmawm lawmawm hle mai. Zamtei Ralte Ralte Lalchhun Sawhthing Herdip ti mai ila Mizo tawng hi uar hram hram ila a nuam a rawn ti a, ni e. Mahse aw hei chu nakinah tawpah kan sawi ang. Next tangin aw ka ti a keiman chuan tunge rawn comment tu hi. Grimmy Official. Grimmy Official tiin a rawn comment a, Sakte a sei em mai han chhiar teh a, nang i mit tha deuh ang a. Hmang rawh sap tawng thlap pawi reng reng lo, tianga lo tianga lo comment ho hian an hrethiam thlawt lo zawk a ni e. Vairamah chhungkaw harsatna avangin hnathawh kan tul pek a, English ka lo hmang tha duh lo thin te kha ka lo hmang zak Ka lo hmang zak thin te kha ka inchhir a nia, tunlai thangthar ho ngat phei chu an zona reh dawn lo mahse hmang tam rawh se, a pawina awm reng reng lo. Inlak changkanna lampang a ni lo, tawng thiam hnem a pawimawh zia hi hre rawh se. Mizoram chhung ringawtah hian ei kan hmu dawn reng reng lo, hna pawh kan indaih lo nasa lutuk. Lehkha thiam zirsan ringawt hi a ni hi a lo ni ber lo. Kan potential an hmuh theihna ber chu kan tawng thiam dan atangin a ni. Graduate te hi engmah engmah lo engmah lo ni hleinem eng nge awmzia aw. Graduate te hi engmah a lo ni hleinem tihna. Sap tawng thiam sap tawng thiam chuan loh chuan A tak ngeiah a tak ngeiah tawng kan chhir ve dawn e. Umm kan chhiar chhun zawm ange a a sei em a ni tawh hei chu. Umm khawilai nge i chhiar A tak ngeiah tawng ka ni a ka lo share ve lawk a ni chu. Sap tawng Graduate te hi engmah a lo ni hleinem, sap tawng thiam loh chuan a tak ngei a tawng ka nia ka lo share ve lawk, sap tawng hman hi zak reng reng su, a pawi lo reng reng a nia, Mizoram pawnah hnathawk Mizoram pawna hnathawk ve duh chuan. Hnathawh ve duh chuan. Duh loh duh loh pawh ni ula hman a ngaih hun a awm, tawng hi thiam loh chuan engtin nge? Tawng hi thiam loh chuan Tawng in thiam loh chuan a hmuh kual mai mai ang chu certificate kha In certificate khan a ti fing lo Nia hei hi a dik khawp mai mahse hei pawhin nakinah kan sawi zau ang tawh chuan Te te fanai a ziak a sin lutuk a phone ah hian fanai pa hi chu ei siam an thiam tui dawn lutuk ka siam ve dawn ka ei chak lutuk lo ti zel rawh from new sub a lawmawm lutuk e ni e ka ti zel tur ah ngai ila Pathian zarah kan dam ang a. Valal ve ni hnamte tui hmel e ei a chak awm hle mai. Lalthlamuani tui dawn lutuk ka siam ve dawn ka lawm lutuk e keini pawh kan lawm. Han chhiar han chhiar chhunzawm ve tawh la tawh a sei tawh hle nia. Pari Pari a van tui dawn em i thiam hle mai. Ka lawm lutuk e. Mamawi Fanai, hnam dang tawng uar lutuk hi ka ngaisang ve lo. Kha chu a hming i lo chhiar hman a, umm pawi lo e. Noel-i. Noel. Noel, eh Noel, hmeichhia aniang. Ka lo ka chhiar dawn nge i chhiar dawn? A theih. Hei hian a rawn reply ve thung a tawh. A theih chin chinah chuan Mizo tawng a hman khi oyster sauce tih leh light soya sauce leh white vinegar leh food colour leh ajino black pepper tih vel khi chu dawrah pawh Mizo tawnga va zawh kher a ngai lem lo an lo hrethiam vek ang. A dik ve reng hei chu maw. Ni e, kan sawi zau zel ang nakinah chhiar chhuak phawt ila eng pawh ni se. A tam comment hi tam ve ang reng a, video a sei lutuk ang tih chu hlauhawm khawp mai. Ro a sai lo, chil a put mai dawn alawm le. Chhiar puat puat mai ang heng ho chu maw. Rosangpuia, Mama, tui hmel lutuk. Kan lawm. ML chhak chhuak tui dawn lutuk try ve ang try ve nge aw. Ka pawh an lawm. Pari a van tui hmel a van tui hmel e mai thil dang pawh rawn ti zel teh i thiam lutuk. Lalnunsa ke Lalnunsangi mipa chhuan awm tak i ni. Thank you thank you thank you Nutei kan lawm. Nutei siam ve ang. Thank you lo siam ve rawh. User ringawt in a dah. I siam tui hmel lutuk a rawn ti bawk a. Hming Thanzami new subscriber hei pawh hming thup. Hming thup a ni mai user ang chi chu hming lang lo ang chi chu. Food colour powder hi khawiah nge lei tur kan hmuh theih ang? Hei chu chhang nghal mai chi tho loh maw? Chhang mai rawh kan theihnghilh tak e. Chhang rawh chhang rawh. Food colour hi keini tan chuan a harsa lo khawp mai a, kan hnaih ang reng a. Kan thlang lawkah khuan Millennium Centre a awm a, Millennium Centre chhak lampang opposite ah chiah khuan traffic police sirah chiah khuan police canteen a awm a, chutah chuan kan lei thin a ni. A nih loh chuan mart vel an nei thin a, K-mart ah te Curio aw Curio tih ah velah te pawh an nei vek a ni. Salem thar mawi. Tui hmel hle mai a rawn ti a, thank you lutuk. Chuan Sitei Ralte a va tui hmel em, ei ve chak awm mai e, a tui khawp asin i rawn ei ve dawn nia, i la rawn ei dawn nia. Dania tel hian a dah that rei theih tho tihna a mi a ti a. Partei chawng thu. Dania tel hian a dah that theih lohna chhan tur a awm lo a, amaherawh chu keini chuan kan dah tha rei ngai lo a, a lo berah ni hnih thum bak hi kan hmang ngai lem lo a ni, a hek ve ang reng a. Chuan mahse dah rei deuh dah that in duh a nih chuan in siam tam a, rei deuh dah that in duh a nih chuanin duhthusam ah chuan tlemin vinegar kha han tel tam hret ula chuan dania te pawh han tel lo ula chuan Impact tha anga Dania tel kha chuan a duk ve duh a, kha kha pawhin tih loh chuan a tui loh phah chuang lo a nia. Mahse tikhan Dania in tel loh pawhin in dah tha anga in ei dawnah te pawh khan a tel ve leh theih tho a, Dania tel hian a ti tui ve ang reng a nia. A zualtei khawl thiangte lawm awm e. Chop leh paste hi a tia rawn nui a, enge maw awmzia ni aw hei rawn nuihna chhan hi ka hrethiam chiah lo. Chuan bel sai lo. Bial. Bel bel. Bial sai lo. Bial tih zawk maw. Va tha ve ka siam ve ang ka lo sub nghal e. E thank you te lo sub rawh. Lo sap rawh te thank you thank you tu lo siam ve rawh tih na anih kha chuan hei chu hming thup anih hi aw new ka lawm lutuk e Zomuanpui lei tur i nei em a rawn ti a lei tur ang zawng hi chuan kan la siam chiah lo a umm lei tur ang zawng chuan kan la siam chiah lo a ni Lalbiaksangi i siam dan ber i ti rang kim lo hi a uiawm thil har chu a ni lo. Siam siam ve siam ve duh hre lo ve tak tak tan a tangkai dawn a tangkai dawn nen a rawn ti a ni ka ti lang kim lo em ni aw ka her dik lai tak kha ka ti lang lo a ni mai a bak kha chu ka tih lan kim lo em em pawh ka hre lem lo a. A lang vek. Zoremsangi tui leh dawn chiang a rawn ti a aw. Chuan. Par bui ral te siam ve ang a rawn ti a. Hei enge hming nge? SP Chenhrang. Chenhrang tui tui ang a rawn ti a. Hmai Hmai hmai. A dang pawh lo ti zel teh. Ni e, tih zel kan tum dawn nia thil chi hrang hrang tih dan chuan. Cooker in ka phit mai ka phit mai alawm. TK Solomon a. Aw a zawr tha ting a ni mai alawm cooker a phit te chuan. A va hau e a rawn ti a. Hming thup. A ho ni e. A ngai ho tan chuan ho ve viau anga Korean ngaisang lo tan pawh Korean chu engmah an ni chuang lo ang deuh hian keini tan chuan Korean kha eng vak an va ni bik lo ang deuh khan a ni mai a. Aw kan ngaihsan zawng hi inang lo a, duh zawng te ngainat zawng te a inang lo a, a va hau e a rawn ti a mahse. I rawn comment a kan lawm tho e. A rawn comment a kan lawm tho a mahse thil reh reh hi aw a sawi leh lo mai ang kha chu. Lal hmachhuan a hmar siam ve nghal ang. BZT Pachuau. Tui thin lutuk in restaurant ah hian ka chawl duh ber. E kan lawm kan customer thin a ni maw hei chu kan lawm lutuk e i rawn chawl ziah dawn nia i zarah i siam kher lo thiam tawh khawp mai a rawn tia Nunu Nunu Bawi Bawi tih Bawia tih zawk a ni ang a tawh. Umm hei chu aw eng pawh ni se kan lawm lutuk e keini zarah keini keini ve mai zarah eisiam te in lo thiam ve te anih chuan kan lawm lutuk ania Vala chhun hmarcha ro purun var chan dik Mizo tawngin sawi ve mai la a rawn ti a aw hei pawhin a khitah kan sawi chhunzawm ang Mizo tawng hmang hram hram thin la. Mam Chawngthu a rawn ti bawk a, hei hi reply tu pakhat pahnih pathum pali lai mai a nei a, hei kan chhiar ang, a reply tu te hi kan chhiar ang. Order a rawn lut mek bawk a, sawm eng eng nge order a rawn lut a. Biryani, chicken biryani, paneer butter masala leh butter naan. Ah, tam loh chu. Umm. Judy Mami tih comment hi Judy tih hian a rawn comment a rawn reply hmasa ber a, ka lo ngaihtuah lai mek a rawn comment kha kan chhiar tha leh rawng e thu dang kan sawi hnan daih a, Mizo tawng hmang Mizo tawng hmang tam tam hram hram thin la a rawn ti a, hei hi an rawn chhang let a, ka lo ngaihtuah lai mek Herdip chansawm tih te kha a har lo a. Har lo ka ti. Aw har lo ka ti frying pan aia thir kan bel a ni mi. Heti la Mizo tawng hi pawngsual lo hram hram ang u Mizo te ah English hmasa hman a ngai lo. Hnam dang lo en pawh ni se translate na an nei vek tho a rawn ti a. Sap tawnga han sawi deuh ṭal te hi changkanna emaw te kan ti tlat alawm. Hming hi tlau. Chhiar ve tel e. Enge ro dang zawng hi. Hming kha chu sawi tel lo mai rawh. Dik chiah Mizo tawng leh English hmeh bel an han tum hram hram thin a inhmeh lo ka ti ve thlawt. Chuan hei chin ami Grimmy Official tho kha nia a rawn chhang let tu hi. Tiang rilru te hi peih then a pawi tawh lo. Mizo chuan Mizo tawng bawk kan hmang leh tho tho. Nakinah hmun dangah Vairamah te hna in la thawk duh ang. Type ringawta sap tawng Thiam hi a lo ni lo lutuk a nia. Mizo hi tawng kan thiam lo lutuk. Sap tawng kan hman ve hlek lah hian kan han nuih sawh nghal ti tih hi ni der zel a ni der mai zel leh nghal a. Mizoramah sorkar hna in sorkar hna in thawk a nih loh chuan private company ah Chhungkaw chawm theihna khawp hi a vang a nia, chuvang chuan sap tawng emaw Hindi hi hmang char tar tawh zawk, hman char tar tawh zawk tur. Type ringawt hi a lo ni lo a nia, Mizo tawng hi a thi dawn lo kan dam chhung chuan. Midang hi teh ngawt teh ngawt thin loh tur harsa ti harsa ti tak a sap tawng pawh thiam tha lo hmang thei mumal lo chhungte chawm ngai hlawh tha zawk neih beisei a thiam thiam leh thiam lova a pawimawh zia hria a sap tawng hmanna chance zawng ngar ngar hi kan tam ve a nia tih. Jimmy-a hnenah hian kan lawm thin khawp mai, kan thlavang a rawn hauh ve thin a. Nakinah kan sawi chhunzawm dawn nia a bawk a. Chuan JC Lalmuanpui vinegar leh Gino tel loin ka siam ve dawn, kha chu duh dan danin a siam thei a. Hawrinpui chhanna hi awm se aw, a var tel kha enge hming le a rawn vinegar, white vinegar a nia. Tei ve Tei veng thar. Kha chhiau awl lawm e ni e. Awl khawp mai. Zam tei ral te tui dawn ve thank you. Chuan ginger garlic and oyster hi eng brand nge in hman min hrilh them. Ginger garlic paste kan tih ang chi ginger sawhthing leh purun var her dip hi dawr ami kan lei ngai lo a keimahni in kan siam chawp thin a a brand vak a awm lo Mizo thar kan hmang thin aw. Nupui kheng lawt. Nupui kheng lawt Mizo tawng hmang hram hram teh Mizo chuan Mizo tawng kan hrethiam ber kan hlawkpui ngei dawn e. Maruati, New sak siam ve tur a nih hi tui hmel si, aw lo siam ve rawh thank you. Chuan Jane sap Mizo. Sap tawng tel lo hian a siam theih tho em? Sap tawng tel lo khan tui daih zawk fiamthu nih kha. Mizo i ni chiah lo nge Mizo tawng i hmang zeuh zeuh a ni ber a nih ber hi Zo Zosanga Pachuau. Peki Ralte. Peki Ralte. Sir, sap tawng kan hrethiam ve lo. Can you please tell us in Mizo tawng a? Hma enge ngai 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 new sub thank you. Chuan ACM hi ka tuina ania ka sub nghal che. Peki Ralte. Peki Ralte kan lawm lutuk e. Kan ACM te milo en ziah dawn nia. I siam thiam tawp. Hei pawh hming thup i zuar ve thin em? Kan va nei thin chak Helen Ralte a zawrh lampang tak hi kan ti ngai chiah lo a, heta kan hman tur a nia kan siam pawh hi. Chuan vinegar hi i va telh tam ve pawi lo mi? Ka telh tam em em pawh ka lo hre lo a hei chu. Chuan English text tih hi. Awmziam vak lo tur a ngai ang. Mizo tawng a nih hi chuan nge sap tawng hi telh kher lo ta la, a mawl ber a tan pawn hriat thiam theih turin kila an sawi chhunzawm zel ang. Tangkaina awm lo hi chu rawn ti ve tawh suh, siam siam ve kan duh ve thei. Siam kan duh ve thei. Siam ve kan duh ve thei a ti. Aw hei pawh hi hming thup bawk a ni. Aw user ang chi kha comment tu hming a lang lo a. Kan lawm e ania aw chuan hetiang hi sarang te a pack in dawrah a khai theih a ngem le e khai thei e mahse ahh seng ve zel chu ngai ang fridge a dah ve leh zel chu ngai ang chhan chu a hing ve thei ania. Nikhat khai tur hisap anga siam ngai ang. A thei hram chuan bawlhlo i hman ho hi a tam a tam lam leh. A hming hi Mizo tawnga a sawi theih chuan han ti hram hram zel a, keini Zonu ve tak tan hian hriatthiam a awl dawn a, chuan new sub ka ni bawk e a rawn ti a, hmingi kan lawm e. Hei chu chhiar ka nang kan thianpa comment hi chu tui dawn lutuk e a rawn ti a, Tetei Renthlei. Khawngaih in restaurant hi a awm a rawn ti a, aw hei zawhna a tam khawp mai a, short ah kha chuan ka dah tho a kan restaurant location tih vel hi. Mahse tihian kan sawi leng a, Millennium chhakah in rawn tlan chho ang a, mandir a lo awm ang a, mandir opposite ah khan peng a lo awm ang a, chuan PL Plaza building a lo awm ang a, PL Plaza building ah kan awm a. A hriat loh tur awm lo a ni in rawn kal chuan. New sub Noel-i kan lawm lutuk sarangah pack la min lo thawn ve teh a rawn ti a Ruatpuia tui dawn ve siam ve ang Lalrintluangi lo siam ve rawh hei Valbuia kei chuan hmarcha ro duh tawka thir bela Thirbel chha urh cherh cherh hmui tui hi ka duh thin a, tuna i siam pawh hi tleirawl te tan chuan duhthusam a ni, a tui dawn chiang sa rawn ti a, aw duhzawng ni e, duhzawng a inang lo a, tui dawn mang e a rawn ti a, lawm e, telh hnem emai a tui lo ang, a eng ber nge ka telh hnem aw, van hlawk thlak. Mizo tawng hman theih chinah chuan Mizo tawng ngeiin sawi thin la ni e. Ka rawn ti lang ta lo a ti ringawt. Ka her lai kha a ni maw? Grinder ah ka her a, aw hre lo tan, hre duh tan ti ve dawn chiang, yes lo ti ve rawh. Hmarcha hi. Engin nge in chaw kawi a rawn ti a, aw ka sawi zo chauh a, grinder in grinder in kan her kawi a ni. I channel ka hmu ve chiah sak nghal aw, thank you. Kei chuan lei tur i nei chuan lo lei mai ka duh zawk. Bawlhlo vel kha a bang kan peih leh mai mai awm sia, lei hi a hlawk zawk ka ring. Ni e. Hei siam lama tui vak lo ti mai la ah thil dang siam chhunzawm duh lo tan chuan ah bawlhlo vel han lei buai ting tang chu buai thlak ve deuh mai thei a ni. Marina Renthlei eh Marina zawk a ni hi tiraw chilli paste siam dan i tia a lang lo in i lo siam leh daih bawk sia rawn tia a lang lo in ka siam. Umm a eng pawh ni se. Hmarcha kha i deng nge i her? Aw hei pawh chinah khan ka chhang tawh a, grinder in kan her a ni. Tui dawn hrim hrim, thank you. Engang sap enang sap tawng lo a tih theih lai chu zo takin aw zam tei ral te lel chhun in a rawn ti a, ni e aw sap nghal thank you. Ka hmu chauh mai tih mi ka hmu chauh mai tihna nia ka hmu chauh mai sak nghal vat teh ang a hlawk thlak dawn e lawmawm hle mai thank you chilli paste eng nge awmzia chilli paste eng nge awmzia chilli paste aw an rawn reply a chilli paste a lawm amah hi a ha a spelling hi dik lo zawk. Chu chu maw ka la reply leh. Sawhthing han tel se a tui over sarim nam ang kha ka ti mai, a tui lutuk a rawn ti a, tui zar ni e pawh hi ni e, sawhthing pawh chu kan tel ve ngei a mahse a her dip ang chi khan kan tel a. Eng vinegar nge i hman ber thin? Kan vinegar hi a rim a nal tuk a, thil siam vel pawh hian ka telh ngam lo. I hman thin hi min lo hrilh teh. E company hi, company ti mai a brand hi ka van hre chiah lo ve tunah tak hian kan hman lai hi chi hrang hrang kan hmang ve thin a, vinegar hi kan thlak ve reng a. Umm nakinah hemi ni lo video dangah A rawn sawi kan tum dawn nia, kan tlema chipchiar deuh hlekin, chipchiar deuh hlek ti mai ila aw kan thil hman ho te pawh inversion hi khawiah nge a awm hei pawh hi chinah khan kan chhang tawh a aw sawmi khawl hring ava tui hmel ve leh hmarcha ro kha gram engzat vel nge ni anga purun var tel zat tur purun sen pawh engzat nge tel tur ni ang le. Chutiangin vinegar pawh table spoon khatah ni ang. Mi lo hrilh theih chu ka lo ngawt ang tih a ni a, chu chu kan in reply tawh a. Enge in restaurant hming a rawn ti a, in restaurant hming a rawn ti a, The Ethnic Kitchen Restaurant a ni a. Badam her dip thlak zeuh ila a tui leh zual ang nia. Aw engpawh ni se duh dan a inang lo a kha chu aw pahnih chiah awm tawh han chhiar ve teh a. Ka mit a kham riau mai chawk e. Chungthiang te inhriat thiam tho chuan sap tawng hman hi a pawi emawn le? En lo tawp ula ni mai lawm, phunchiar ho a rawn ti a, a lawmawm nge a lo awm lamah ngai ang. Mi rawn tan lampang a ni hei chu. A chhangtu hian engtinge a rawn chhan aw. Chawngi a ti na nia ta rawh. Pi chawng i thu lo eh. Kan stir fry mai ang. Mei tur chi ni a rawn ti. Ah kai chu a lo lo fry lo hram hram teh u. Min tan ve hram hram si a. Awpia ralte hmarcha ber hi in grind tihna a mi? Kha pawh kha kan chhang tawh a, aw kha zawng kha comment a nia, comment hi a vai hianin 149 a nia mahse a then hi ka chhanna te a nih vangin a za vai za vel bawr tur a ngai ila, comment hi ka chhang vek lo a, tunlai hi a comment a rawn pung ve deuh hlek a. Comment a rawn pung ti mai ila, a tira kan sawi tawh ang tho khan kan rilru a ti hnual ve rawih thei a, comment kitchen ah chuan kitchen a thawk thin in awm chuan in hrethiam tho ang a, entir nan tunah te pawh hian hemi chilli paste hi sap tawng hlir in siam rawh rawh ti ta la, sap mizo tawng hmang miah lo in siam rawh rawh ti ta la harsa kan ti viau ang, chutiang vel chu nia. Sap tawng kan thiam lo zia chu helaia kitchen a kan tawng hman hman thin kan tawng hman thin ti mai ila kan hetah ih engte kitchen a kan thawh tir atanga kan senior te zawk ina an hman tawh thin an lo sawi dan thin khami kan copy avang khan kan copy ti mai ila kan lo hman chhunzawm avang khanin entir nan Kan paisa han ti mai te kha nia a hre ngai lo tan chuan kan her a kan her dip a te pawh ti mai ula tih te pawh kha a awl viau ang a mahse kan paisa kan tih kha kan kan sawi lai kha kan lo hre bik tawh thin lo ni kan lo inthunun hman tawh thin bik lo a khatiang a nih vang khanin inhriatthiam ve tho a ngai min lo hriatthiam ve tho a ngai tihna a nih chu chuan. Sawi duh te nen thil thil reng reng thil reng reng ti mai la kan kan thil sawi rawn sawi reng reng te pawh hi grind chop julian tih thleng te pawh hian kan thil cutting dan te thil hming chi hrang hrang ang chi te pawh hi kitchen ah chuan sawi dan thin bik hi a lo awm tawh thin si a khami kha kan lo keini pawn kan lo hmang ve a ni mai ta. Khatiang a nih vang khanin sap tawng te tawng dang kan thiam bik vanga rawn hmang lui kan ni lo a, khalai te kha min hriat thiam hram hram a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuan eng nge comment ah khan. Hei chu kan sawi zau nghal kha. Ni e, hetah hnam dang tawng uar lutuk hi ka ngaisang ve lo tih hi nia. A ngaisang lo zawng ang chi a phei chuan kei thu ka ngaisang lo hiat lo kher lo mai thei a, hnam dang tawng English te tawng dang hmanga status tih ang chi te thil re re sap tawng engtia kan sawi ang caption ang chi khatiang ka sawi fiah thiam chiah lo status an rawn hman pawh a story an rawn hman pawh a sap tawng hlir a rawn ti thin ang chi te phei chu Kei pawn ka ngaih thin lutuk a ni. An status kha, an story kha hnam dangin an hmu em le aw, an en ve em le aw tih kha hnam dang nge Mizo in en tam tih ang chi te pawh ka ngaihtuah ve thin tho a, amaherawh chu hna a nia. Kan awmna te pawn a zir lo vang te pawh a ni maithei a, keini te pawh kitchen ah kan thawk a ti hian ei kan siam a, kan thil hman te kan thil siam ten a lo chawh ve a nih avangin kan. kan hmang a ni mai a, sap tawng pangngai ang takin kan sap tawng ang phei chuan kan tawng pawn kan hre chuang lo. Hmanraw ho kha a ni mai a. Kan hmanraw hmanraw kha kan rawn lam a ni mai a, khalai te kha min lo hriatthiam hram hram a ngai nia. Oyster tih leh a khang te kha Mizo tawngin a vang ve reuh a, oyster kep a ni mai a. Vinegar tih te kha khang te kha. Nia a. Lehlamah chuan sawifiah a har. Tuna kan rawn comment kan rawn chhiar velah te khan in ngaihdan te lo sawi ve ula, comment lamah te pawh in ngaihdan te lo sawi ve ula tih kha kan ngen duh cheu a, chuan kan channel te a la te a, sawisel tham pawh kan la ni lo a tihian Kan neizawnna kan tha bak hi kan ngaihtuah hman lo a, nupui fanau nei tawh te kan nia then hi tihian kan chhungkaw tan kan thawk ve teuh teuh a, thil dang pawh kan ngaihtuah hman lo a ni. Chutiang karah chuan channel te kan han siam ve a, kan han englo ve a, tunah hian. Min ngai lutu tlem a zawng an awm ve tawh a, kan lawm khawp mai a. Tichuan kan channel te la teh a, sawisel tham, sawisel tlak pawh kan la awm lo a tih kha min lo hriat sak ula, chuai chuan a tha tur zawk chuti chuan ti ula a tha zawk ang a tiang zawng te khan min lo. Engtin nge kan sawi ang? Motivate. Aw. Ah, pui phur kha. Lo, min lo pui zawk thin ta ula, kan lawm viau ang tih kha kan sawi duh bawk a ni. Kan, kan sawi kim thawkhat viau in ka hria a tawh. Chuan like, comment, share tih vel te kha min lo tihsak leh hram ula, subscribe kha min lo ngaihpawimawh sak bawk ula, kan pun deuh deuh theih nan tih kha kan sawi tel leh duh a ni e. Aw, tun tum video chu khati zawng kha ni phawt mai rawh se, an lawm e.